anu chuan zizi min pui sham ro bialpa hausa deuh i nei an tih ka hria nia puk tur tal chu min dil sak mai la ani lo le thuam leina tur tal pawh a lo la ti ṭal mahse zizi chuan chi sena chu tih buai a du lova dam lovin damdawi in a awm ve mek ani si a engzat nge emaw a aw lo chhuahna lam chu an hawi phei thap a chi sena chu wheelchair ah thu in secretary khan a lo nawr lut mek a lo ni zizi chuan a lo panvat mahse kanu hniana pawisa pek hi chu engmah awmzia a nei lo a barul sak hian awmzia a nei lova ni pek a ngai lo a tih chuan ngai e milian hnih ka mamawh anu chuan a lo ti ham milian hnih chu a tawk ang maw chi senan a lo tih chuan milian thum zawk aw chuan ka fanu kha i ta ni tawh ang a lo la ti deuh in nufa a in ba kha hnuai nga vel ani in ka hria a a bang zung chu pawisa khelh nan tho em nih hman i tum chi senan a lo tih takah chuan ani le hnuai nga vel chu min pe mai rawh a ti ta a secretary chuan a tha e mahse pawisa kan pek hma che in he lekha ah hian i hming i sign a ngai thung ang nang le i fapa te khan nitin factory ah a ṭul thawk turin in lo kal thin a ngai dawn ani in pawisa puk in rulh tlak hunah contract hi ti tawp ani ang a lo ti kau a ka pawm lo a rei dawn em mai nang ni ho khan rim taka hna thawka tar thi thak turin min duh tina em ni zizi nu chuan a lo ti ve ta tlat mai lungai chu hnaha thlak tak tak in thawk lovang kumriat chauh ani mai tunah kum somli panga chauh il ani a i tar hman lovang an lo ti li a ka duh chuang lo a lo ti leh tun i thu le an lo ti takah chuan duh thlan tur dang nei chuang hek lo a lo rem ti leh ta nge a khua khirna hnuaiah awm sela a nung chang pawh siam tha in pawisa khelh nan pawh chuan hun a nei lo dewanga atan a tha zawk dawna a hriat awangin chi sena khan rua hmanna tha tak a lo siam a lo ni a zizi pawh in a ngaih dan chu tha a lo ti hle mahse a lakah chuan chi sena chu a lawm vak lova harsatna a tawh pawh a hrilh lo awangin a ring zo loah chuan a ngai deuh tlat ka tih pal lutuk uncle khangkum chung zawng khan min puitu ka nei ngai si lova keimah in ka thawka ka chingfel mai thin si a hrilhna chang che pawh ka lo hre lo ani bakah idam tha lo bawk si a tihbuai che kha ka duh lova a tih chuan tuna tang chuan harsatna i tuah awangin min hrilh zia tawh ang che ka theihna piangah ka pui zel ang che chuan khawngai takin naute hi tha takin nei ro aw tiin chi sena chuan a lo nge na zizi chu a lo bu ngat anin en hnai zela anin muah hman tep doctor kha lo lut thut fimkhur turin a lo hrilh keua zizi chu a lai hle tuila tura a kal laiin nurse ho chuan chi sena chanchin an lo sawi hmeichhe dang hming eli tih te chu an lam tel nawka chiang takin an thil sawi chu a hre phasi lo room ah a let hle chuan chi sena chuan khawl a lo hmang mek ole airport ah chuan ka lo hruai ang che keipo ka ngai tawh chia lawm a lo ti mawlh mai ngai zawng dang a nei anih ringin zizi rilru chu an la hle a chi senan a lo biak pawh chuan a chhang tha duh lova ka duh tawh lo che ka fapa pawh i ni lo ka fa chaw ani hi a lo ti deuh tlat chi sena tih ngai na hre lo zeilo bawk si chuan engtia han chhan vak leh thlem vak dan tur hre hek lo le vamuah luih chu a tum ta ringot peka zizi thinrim a lo zual ting mai si hmeichhe thinrim te chu hetianga chetlak pui chi ni hek lo an thinrim tul tawh mai thin ava buai thlak tak kal rawh a tih pawh chuan a ti lui tang bawk si a zizi thinrim chuan a mawngah chuan a khupin a tauh sak vaka na a tingang mai khawngai chu a khawngai reng thova ana viau em tiin avangai ven le chutah chi senan a lo kuai mu le topa a lo fawpui leh ṭal mun phiat tur nu chu a lo lang thut bawka damlo lo in bawrun mai chu a hmu thut a ka tih pal lutuk tiin rang takin a tlan chhuak leh ngal bawk zizi chuan hetianga i chet dan hi ka duh zawng ani lovania blind date ka nei le anga ka fapa tur mi fel tak ka zawng dawn ani a lo tih chuan a banah a hmer sakna chu na a ti hle a chi sena pawh a inthiam lo dewa damdawi te a lo hnawih sak
kawngka an lo kik dat a chi senan ava hawn chuan engsui set lovin police ho chuan an lo man phar ta dor mai kha hmun phiat tunu khan an thawm kha lo ngai thlai in min kal tir ro tia zizi au thawm nen chi sena chuan pawng sual atum ani a ring ta a alo va report chu ni in police hmeichhia chuan mami lo thawng reng su aw kan man dei to ania ti in zizi chu alo thlamwana enga tingi uncle kha in hruai dei a zizi chuan alo ti ve thung custody a kan hruai dawn i duh lo chung ati buai chia wangin tin alo chhang si nilo engmah chu tiang thil dik lo awm lo ania zizi in alo ti pawh in lau su engmah hlau tur a awm lo alo ti le zel si police station lama chuan chi sena chu au kilin alo hmu vata police officer chuan an man chan chu hmeichhe khuai khem tum ni a report awm wang ani thu le thiam lo achang ani chuan kum thum atanga kum som vel zet chu atan thei thu alo soi zung ukil chuan kapu hria sual pala awmani in ngai zong in ti buai ve satlia mai an ni e zizi pawh in engmah complain a nei lo alo ti ve thung kum som thum hnu a hmeichhe khuai khem awanga police station hruai ani chu chi sena pawh a zak ruang ring hle pawnah chuan zizi chuan alo ngak ringa uncle ka tih pal lutuk ka thina rim em awang khan kalo au ring deuh aniang ka report me alo che ania jailai tan pawh hi ka duh lo ani alo ti vat ani chuan engmah thil thleng dik lo awm lo ti lan tirna lekha ziakin court a i submit dawn nia ukil chuan alo ti hmuk chi sena erawh chuan engkem ngun takin ngai tuah la min ring zo lova kabula awm i duh lo tak ani chuan min king thei tho ania alo ti ve ngat zizi pawh chu a in ngai tuah wangwanga thil chiang tak pawh hrilova thuthluk na siam pawp mai chu a duh bik ta lo chu baka alaka uncle chu alo tha tawh hle thin sia ka ngaidam mai ang che court ah chuan ngaidam dil na chu ka theh lutang mahse soifel tur kan nei ho ang ti in akal vuta chi senan a hnungah chuan a zui haw hnak engmah an la soifel hma chuan chi sena chuan khawl a dawng le a ro asur si a min lo hruai i tum loem ni alo ti le ka buai lutuka driver ka lo tir mai ang ati chuan tunge zizi chuan alo ti vat eli o khanu chia kha ni kha me chedang du i nei ni kha alo la ti le tu na nilo zizi hreswal ani kha nangmah bak midang du ka nei lo chi sena chuan alo ti vat do ta ni chu hospital ah pawh khan an soi ve kalawm tu mon soi eli chu mo o a hming pawh kha soi ve za su o ava han buai thlak tak eli chu i thi ka mo ka hre thiam ta i lo ti tau chan pawh kha hei wang hi ani mo ti in a khabia chuan ava khoi saka a kut chu zizi chuan alo siat sak le man sham ole naktu ka chung ko choi khom na a eli chu tungi ani hrimayang ti in chi sana chuan a hrila lung thluzan lo chungin anin ngoi san tari atu kalo ni chuan chung ko in hmu khom na chuan an vakal ta nge ya eli chuan chi sena chu alo ko vata anin kwa vel zizi chuan alo ngei hlia a senior to ti reng nen ti in nuam po athi to lova ho mai adu thu chu secretary bula chuan a hril a chaple trep to nge ma se chu nu chu chi sena nu lek alo ni a mi hausa an ni buka ala lang nula hlia ain en kol uluk viawin arin om angai ang alo ni le si lo chu zizi po chu a in thiam lo le ta chi sena bula chuan thopa tia choi le nu no eli po chu lo kalin zizi chu alo thlek kwal vel dana alo kwa thut ivadu omreu ve a ti in abianga chuan alo lamwa sak zui zizi po chu a khivur vur to an chanchin le thlalak te chu hmuntena chuan adar nga la chi senan bial nu anei ti vel chu rampum mai chuan an buai pui ta lui mai ani chu thu thang chu leni po khan alo sheve vata a thik turu buru hle chi sena chu anei lo ani chuan midangin an nei arem ti lo bur anni pahnila an lo impo tol to mai sia anin bual dun vel thul lim takin office kal tur chuan anin thla
chi senan min lo ngai ang che ati chuan zizi chu a lai lutuka a hmai lo hup top nuam an ti ve chiang ani eli chu a lo kala in pa akal to boka voin chu mun nuam to ka leng zai zai ti ang ehe banbun hi kanu ina pe che ani mo bun da che a hlute mai ania ti in a lo che ngal sok sok ma se uncle kan shil si lova zizi in ati po in angai poi mo lem lo uncle na hmun tur an va thlen chuan somna cart an lo ken thei ngil hlo maya eli chuan hei hi si chena nupui ani hi ati ta ka chuan lu an lo phal sak ngal mai ma se eli khan hmun danga ti tur ani awangin akal san le tari sia chumi hlan chuan engma ti tur nei lovin alo hoi mai mai lini khan alo hmua abulami mi pa chu amit mei zeu chu pa chuan zizi chu alo pan hnaiin kapi itle reuh le ithil ken te kha heta hian ida donim charity puala avoin hi bo sai ania enge ipek ve don alo ti zizi chuan charity pual ti she heklo engma chu alo imwa sai lok ve si lova a hoi hai hle lini chuan lo pan vatin heu si chana bial nu ve si engma po ilo keng ve lo ani mo alo ti khera midang te la chuan avan ui kom om em em engma po api phal lo aniang an lo ti sap sap box si a lini chu azak hle lini chuan thiante u in shelo mai mai ani kha aban bun hi a donate tur chu ani nge nge yang ti in alo phoi sak rungota ada a akal tir dai kha chu ni lovania kapi min pe kani kha tilom loma se an haider lui mak to si lini thilwa man na vek alo ni eli la chu a umbok si lova chi senala in khol ala thei bok si lo aban bun la chu lilam turin an lo chhop chhuak tamai si zizi chu amangang ta hle a hlutzia an shrek sia million nga in an tran ngal pang zizi chuan lakle chu du viau ma se a khulna tur poisa anei ve der mai si lova million ruka an voi thum don chia chuan million za ti in chi sena chuan alo lan ta dor mai zizi in shiom alo te in alo in thla hrung hle lini le midang te la chuan chi senan a hau shap mai chu an lo ring dawa ma se ani chuan chapto su enga ma ngai su ti in ami tui chu alo shru khul sak thunga chutianga anupui aring lutuk le a hmangai tak zet tian han hmu chuan mak an ti hial zawk ani lini la chu alo in soi thiam zet zet le ngala banbun chu zizi phalna thlapa lilam tura da anni thu te chu alo soi ma se secretary chuan cctv footage alo nei khiau mai si a ache boi zota apu po chu alo lang vata atunu lini thil ti awang chuan ngai dam alo dil sak an chung ko sum do na in atlak chat pha ai chuan anin lai chin na zong zong hlip thla in lini chu lin chung ko mi le sa ani na atangin atui thlar ta mya mai kapu engma ka ti swal lo ka fia mai mai ani kha lini chuan alo ti le zot zot chi sena chuan khatiang kha infiam na chi emni ti in zizi kut chu alak saka lini chu aben tir chor mi hmu si ching te chu khatianga ti let ve mai tur an ni ala ti zui apu po chuan lini chu alo vo boka hun aliam zela chi sena chuan zizi chu nupuya tan chuan som adu ta a azung bun pek tur te a in kwal thlan tur bera she si lova avai chuan lei mai adu atopa chuan zungbun amit pol vat mai lo thleng thar ber chu an lo hmua chu chu a thlang fel ta ani rose parsian bornal tak nen chuan zizi chu avapana avamoi ve ti in lom takin alo lak sak thil soi tur ka neya chi sanan ati chuan lo thula thilei pa in kan soi don ya alo ti zung zung ma se chi sena chu ama chuan lo thing thi in zungbun chu alo phor chhuaka nupuya tan chuan asom ta zizi pu in alo o phur hle ti chuan dam chung ko puya tan chuan anin thlang fel ta a kaushan le mipui te sha puina in pathian hne na thu an tiam dun ta a anuama le a hrioma po bor som lai po a in kalsan lova
mangai taka indom ton zel turin in nei zung bun chu an in bun tir ta ani naute du om tak lo piang mai tur an nei boka chungkwa an din chho ve dawn ta e ole he drama tang hian chantoka lungoi poimo zia kan hmu a midangte isik reng reng le sum le pai ringot uma duda taka nungte hi atopa chuan anin chhir le nge thin ani ti alang chiang hle bawk kan ri thei emaw kan hausa emaw enghna pawh lo thawkila pathian duh dan ang zelin rinom takin thawkila tumru na le teimak na nena kan thei tawp kan chhuah phot chuan van neina le mal som na pawh hian min zui ve mai thin alo ni kan drama te milo en sak thina wangin kan lawma like comment le share kha min ti sak thei phei chuan kan lawm le zual ve awang drama dotlia kanin hmu le dawn nia